Bible Lesson 8 Friends Can Help Explanation in Mizo. And the memory verse of this lesson is watch and pray so that you will not fall into temptation. Matthew chapter 26 verse 41. Zan in hian ka chian te u in zawai hian min kalsan anga in tlan chedonani iswa chuan azirtir te hne na atia pindan chungnunga zanria an eizo chia tuna chuan Getsemani huan an pan meka nilo zirtir tu nilo kan kalsan ngai lowang che ti in petera chuan an zawai ai oi nilo changa zirtir te chuan chu tiang thil chu an zirtir tu chunga chuan an tilawang ti an chiang em ani iswa chuan Peter atia zan ina hian naktuk zingkara ar khwan ma in nangin mi ten hena chuan min hriat ngai lo thu isoyanga voithum lai min phatang atia zan thla eng hnuaiah chuan iswa chu atong zela an kalpa zel boka reilo te a wana kapa kianga om turin kale tona ma se lau su nangmani in inom lawang tranpui tu bik tranpui tu tur cheule thamuan tur cheu karon tir donani ka hmangai cheuwang khan loin hmangai ton ula chuti chuan mi zong zongin ka zirtir te in ni ti an lo hre donania atia ankal zela huan chu an lo thlengta a zirtir thenkhat te chu huan kongka gate bula chuan an lo oma iswa chuan a thian hnai bik zwal petera te James Jacob ate Johanna te chu huan chung ril dewa kal turin soma James ti hi Mizo Bible a chuan Jacob ti in a inziak ani iswa tong trai thin na an lo thlen chuan iswa chuan azirtir te bula chuan heta hian om ula min lo tong trai sakro atia iswa chu tong trai turin ama in akalta a athi hun chu alo thlengta ti asya a ama swal wang nelvin achan chu ani chuan swal na nei lo atin ni khovel pum puya mitinte swal na awangin athidon ani lungchet takin apa hne na atong traya iswa chuan thiana momo hle a aril ru le ngai to na te hre thiam thei tu amamo ani atong trai zo chuan athawa petera te Jacob le Johanna te omna chuan akala an lo tong trai lo an lo mu thlodai maya akai thawa atong trai turin a hrit le a atong trai na kal le ta setana chuan iswa chu thidu lo tura du thlan siam turin a thlemin a beina sa hle maya iswa chuan sitan he na chuan ai ti in a hnar ani atu thlanna chu a siam ta ani he mi khovela mitin te hi a hmangai in adu sak em maya eng anga harsa le shiom na po ni se an tan chuan thi chu a thlang ani chuti lai chuan vantir kau angel a thian thatak Gabriel chu ama thlamwan turin wana tangin alo chuka ipa in a hmangai che Gabriel chuan alo tia words to learn deny phat decision du thlanna